Pathian fakna hla Kristian hlabu number 54 na Isui thu ka ngaihtuahin ka lo lawm em em thin tih kan sang a, hemi kan sak zawh hnuah hian thawh kan thawh lawm te hlan turin Upa Rodinga kan sawm a, chumi hnuah chuan Vaivakawn Vengthlang Kohhran te Pathian fakna hla sa turin kan sawm ang a, tin chumi hnuah chuan Seitu Upa R Vanlalpuia Vaivakawn kan sawm ang a. Hemi thu sawi zawhah hian Kristian hlabu number 363 na Nangma thil ropui ten sawi tih kan sang a, Rev. Lalhunthara Masi Sangati Aizawl West Bial tupa sawi malsawmna in kan hun engti tawh sak dawn a ni. Pathian chibai i buk ang u. Aw hnam tinreng te u, Lalpa chu fak ula, mi tinreng te u amah chu fak rawh u. A ngilneihna chu kan chungah a nasain Lalpa thutak chu kumkhua in awm dawn si a, Lalpa chu fak rawh u. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, kan chunga i thatna zawng zawng avang te, I ngilneihna leh khawngaihna ropui tak avang pawhin lawmthu kan hrilh che a ni. Nang chu Pathian ropui leh engkim i thei i ni a, zangai thei kan Pathian i ni. Lalpa kan Pathian, kan chunga i zangaihna avang te, i khawngaihna kan ngai lo avang chauhin he hun hun duhawm tak hi Kohhran hote pawhin kan thleng tih kan hria. I thuin a lo sawi angin, Tihboral a kan awm lo hi zangaihna a ni a, i lainatna chu ka ngai si lo va, a thar zel thin tuk tinin i rinawmna ropui e a lo ti angin, Lalpa, he hun ropui leh hun nuam tak mai kan thleng thei hi i zangaihna leh i khawngaihna avang chauh a ni tih kan hria kan lawm a ni. Lalpa kan Pathian, kan hun lo kal zel tura Vawiina kan program zawng zawng te pawh hi i ropui puan chhuahna lo ni zel sela, i duh zawng tein hun lo ni zel sela kan duh a, chutiang atan chuan i khawngaihna leh i awmpuina kan dil che a ni. Lalpa, kan hnen i awm avangin lawmthu kan hrilh che a, vawiinah hian kan tih tur apiang te vek i ropuina atan lo ni zel sela, Tukinah i fakna hla kan la sak tur te, i thuchah kan ngaihthlak tur te, zai pawl te pawhin a i fakna hla an rem tur hmang te leh thil dang hmang te pawhin i ropuina kan hnenah rawn puang la, i hmel mawi nangin min hmuh tir ang che. Lalpa tukinah hian kan thuchah ngaihthlak tur te, i thu kan ngaihthlak tur te hmangin nangin min pawl a. Upa Arvan Lalhruaia pawh bial inkhawmpuiin vawiin hun atan hian kan serh hlang a ni a, khawngaih takin nangin awmpuiin kai hruai la, amah kal tlangin Kohhran hoten thlarau lam ruai kan thleh theih nan i awmpuina leh kaihhruaina a chungah thlen la, a ka thu dah thu i dah te Tha taka sawi chhuah theih nan i awmpuin leh kaihhruaina ropui taka chungah nangin thlen ang che. Lalpa kan Pathian i duhzawng ti zel turin min pui la, i duhzawng tih hi kan chatui ber lo ni zel rawh se. Lal Isua hmingin chung chu kan dil che. Amen. Tunah chuan ka bial Secretary lo sawm tawnga thupuan tur pawimawh te i lo ngaithla mu. Hian hruaina leh awmpui neiin kan bial inkhawmpui vawi 31na a tawp ni kan lo thleng ta a. Vawiin chawhma kan Pathian biak inkhawmah hian thusawitu Upa Vanlalhruaia Vaivakawn Zaipawl Vaivakawn Vengthlang Kohhran Zaipawl Inkhawm banah hian thu leh hla inpawl hona a awm ang a, a hmun Kohhran Hall hruaitu Upa H Vanlalsanga Vaivakawn Vengthlang Inkhawm bana inkhawm ho ten. Thlengtu Kohhran ina thingpui min buatsaih sak te kan inzawh hnu hian chawhnu inkhawm leh mai tur kan nih avangin thu leh hla inpawl honaah hian thahnem ngai taka tel zui turin kan insawm bawk a ni. In chawhnu dar khat leh a chanve ah hian kan bial Chairman Pastor Lalfakzuala'n Lalpa Zanriah Sacrament a ṭhi ang a, Zaipawl, Bial Zaipawl, chawhnu inkhawm banah hian mual inkhawm a awm ang a, hruaitu Pastor Lalfakzuala, Bial Chairman, thusawitu Rev. Lalrinsanga, Councillor, Family Guidance and Counselling Centre, Vaivakawn. Vawiin chawhnua Bialtu Pastor-in Lalpa Zanriah Sacrament a chhe turah hian kilpui turin Bial Standing Committee, Bial chhunga Minister te leh tual chhunga kan Kohhran Upa te a sawm a, lo hriat ni se langin zan dar sarih Pathian biak inkhawm Valedictory Sermon Upa Lalhruaituanga Bial Chairman kal chhuak Zaipawl pahnih, Bial Zaipawl leh Kanan Kohhran Zaipawl te kan beisei dawn a ni. Pathian kan biak ho nan Kristian hmapu number 54 na Isu i thu ka ngaihtuahin ka lo lawm em em thin. I hmel tak ka hmuhna hunah chuan ka lawmna zual ang. Isu ka lawm na ber ni la, leiah leh vanah pawh kan chhuan ber chu lo ni fo la, chatuan hmun thleng pawhin number 54 na hi kan sang a, hemi kan sat zawhah hian kan thawhlawm te Pathian hnena min hlan sat turin upa rawh dinga kan sawm dawn a nia. hrang hrangah ti hian rawngbawlna Sunday School pawimawhna te, tin Child Evangelism kan tih te leh thil dang pawimawh dang rawngbawlin hmun hrang hrangah ti hian an kal thin bawk a. Chutiang mi chu tukinah hian kan bial chungah thusawi tu tur kan bial a rawngbawltu kan nei hi a lawmawm hle a ni. Upa Arvanlalhruaia lo zawm u. Hian bial chhung kohhran mi zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin sain chibai ka buk che u a ni. Kha tunah khan zaipawl mawi tak mai kan han ngaithla a, hei thu te kan sawi dawn sia enghlangin sak dawn tiin kan zawt a, an sawi tha duh lo a, kan kohhran duang lian kung phuan e kan la sawi tha duh vak lo an ti a, Upa TP a, tual Upa TP a phuah a lo nia, a ropui khawp mai a, hei kan bial chhungah chutiang mi Upa SK a kan nei a, fakna hla siam chungchangah mi tangkai tak tak Pathianin min han pe zel te hi a ropui a, vengthlang kohhran te chutianga into deuh taka an han awm hi a ropui tak zet a ni tih kha kan sawi hmasa chak hrim hrim a. Hei tukin zingah hianin bial inkhawmpuiin thusawi turin min han ruat khan a lawmawm ka ti bawk si a, a huphurh awm ka ti a. Tiang bial programme meuha hun han nei tur chuanin keini ang duang han dinna chi a maw ni dawn le tiin ka rilruah ka insiam a. Pathian hnenah ka inhlan a theih tawpin nikum kum chanve hnu lam atang khan ka inbuatsaih chho tan a. Tukin zinga kan thu chah puan chhuah tura pawh hi nikum December thla khan ka zo fel ve tawh a. Chutiang chuanin Theihtawk chu kan chhuah a, amaherawh chu bial inkhawmpuiah hian mahni duhzawng leh sermon a rem rem kha an puang chhuak ngai lo te khan kan hre deuh a, bial inkhawmpui, kohhran inkhawmpui a nih angin helam pang hawi deuh, inmil deuh tur te kha thlan ngai ve deuh te khan kan han hre thin a. Tawin zingah pawh hian Pathian thu ngaihtuah ho atana kan han thlan chu Kohhran ropuina tih kan han thlang a, hei pawh hi a zau khawp mai a, scope a hi kan sawi seng dawn loin a lang a, kan hunin a daih dawn lo a, chuvangin chipchiar lutuk loin ngaihtuah zui theih turin kan sawi turah kan han ngai a ni. Hmasain Pathian thu thianghlim I lo ngaithlang u. Mathaia bung 16 chang 18 atanga 20 te, Tirhkohte thiltih bung khat chang li, chang sarih leh chang riat te, bung hnih, chang khat leh chang hnih te, tin a dang chu thusawi pahin remchan angin kan tarlang turah ngai la. Mathaia bung 16 chang 18 atanga 20 Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho ang a, mithi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Vanram chahbi te ka pe ang chia, lei chunga eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, Lei chunga eng pawh i phel apiang vanah phelh a ni ang, a ti a, a chhang a. Chumi zawhah Krista a ni tih tumah hrilh lo turin zirtirte chu a ti a. Tirhkohte thil tih bung khat chang li, chang sarih leh chang riat in an awm khawm a pawl ve a, Jerusalem khua kalsan suh u, Pa thil tiang ka sawi in hriat kha lo nghak rawh u, a ti tlat a. Tin, ani chuan an hnenah, Pa in a hun leh a ni, ama thu thu awm a ruat a chu nangni lo hriat tur a ni lo ve. Nimahsela Thlarau Thianghlim chu in chungah a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan, Jerusalem khua te, Judai leh Samari, Khaw tinah te kawl kil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang. Chang bung hnih, chang khat leh chang hnih. Tin, Pentecost ni a lo thlenin an zahin hmun khatah an awm khawm vek a. Tin, thawk leh khatan van ata ri thlipui tliangin a lo thleng ta phut a. Tin, chu chuan an thutna in chu a ti khat ta a ti khat ta vek a. A thu kan chhiar te lo pan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, i mite, i kohhran hote, i khawngaihna kang ngai loin nangin min hruai a. Nikum lam atanga ruahmanna bial hruaituten an lo siam chu kumin 2023 ah bial inkhawmpui a bul atanga vawiin ni thlenga min hruaina a hlawhtlinna min hmuhtir zel avang hian lawmthu kan hrilh che a ni. Tukin zingah hian kan hnenah nungin rawn inpuang leh la, i thu kan ngaihtuah ho tur hmangin Thlarau lam thatna min pe ang che. Kan tih apiang hi i lawm tlak, i ropuina lo nih theihna turin chung chu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Kan thupui thlana kha Kohhran ropuina tih nia sawi chhuah zawh a har dawn viau mai a. Pawh ni che ni selang ngaihtuah thlak dan min lo thiam sak turin kan ngen hmasa chu a. Hei tunlaiah hianin kumina kan zirlai ah te pawh han ngaihtuah ila, Christian apologetics chungchang hi kan buaipui ta khawp mai a. Chu chu engvang nge kan tih chuanin kan social media ah te, social media kher lo ah pawh Kohhran hi a lang a pau a selna Kohhran sawichhiat bawrh bawrhna, kan pastor te, kan upa te, kan rawngbawltu te duh khawp lohna pawh a ni maithei. Chutiang chu kan kohhran mi zingah te pawh kan lo pung chho ta zel a. Chung chu eng nge ni a chhan kan tih chuan chhan hrang hrang a awm thei awm e. A bulpui berah nia ka Rilru awmah chuan kan ngaihtuah, ka phak ang tawka kan ngaihtuah thiamna chuanin heng Kohhran dem thin te, Kohhran sawi chhe thin te, kan rawngbawltu sawi chhe chhe thin te hianin Kohhran ropuina hi an hmu chiang lo a ni tih hi ka thuthlukna ni ber a lang chu ni a. Chumai ni loin heng Kohhrana rawn lawi ngai reng reng lo te, Kohhran inkhawm pawh a rawn lang ngai lo ten an sel hi chu thuhran a ni a. Tunlaiah hian Kohhran selna hi a hri a leng em ni chu aw tih turin kan rawngbawltute zingah, kan rawngbawlhlun te zingah pawh kan Kohhran hnarkaitute, kan Kohhran tihphung hrim hrim, kan administration leh kan thlarau lam nun thleng hian kan sel pawi ta lo khawp mai. Chu chu a pawi tak zet a. Kohhran ropuina Isua Krista hi kan hmu chiang lo em ni chu aw tih theih a ni. Hei, Kohhran ropuina chu enge ni han ti ta ila, zawhna han inzawt ila. Kohhran ropuina chu a Kohhran a ni lo. Kohhran ropuina chu Isua Krista a ni. A neitu Isua Krista, Kohhran dintu chu Lal Isua Krista a ni a. Isua Krista tel lo chuan he Kohhran hi a ropui ngawt lo a. Isua Krista Kohhran ropuina chu a neitu Isua Krista a ni tih hi kan hriat hnu mah ni se kan chian thar a tha khawp mai. Hei Mizoram bik han thlir ila, Mizoramah NGO te pawl hrang hrang a tam khawp mai. A lar zualah chuan yma a awm a, MUP a awm a, MHEP a awm. Heng te hi han thlir ila, kha pawl ropuina kha engah nge an ti ila, kha pawl ropuina kha a hmu chhuaktu, a dintu a awm miah lo a ni. Yma pawl ropuina chu a thil tumah te a pawlah khan a ropuina a awm a ni. Yma hmu chhuaktu ah khan yma ropuina a awm lo a, MUP dintu ah khan MUP pawl ropuina a awm lo a, MHEP dintu ah khan a dintu ah MHEP pawl ropuina a awm lo a, a pawl ah khan a ropuina a awm a. Amaherawh chu Kohhran ropuina chu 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 a letling thawk ve thung a ni. Chu chu a danglamna leh ropuina a ni a. NGO ropuina chu pawl ah a awm. Kohhran ropuina erawh chu a dintu Isua Krista ah a awm thung a ni. Hei Mathaia kan chhiarah khanin Lal Isua'n ka kohhran a ti deuh kher kher a, chu chuan a tarlan chiang em em a chu he kohhrana hi mi thahnem ngaiten zirtir hmasa ten an din mai pawh ni lo, Lal Isua din ama phun a ni tih a chiang khawp mai a, ka kohhran a ti deuh kher kher a ni. Chutah chuanin khawvel pumpuiah hianin kohhran hrang hrang a awm a, Ringtute inpawlkhawmna a ni Kohhran hi. Engti turin nge kan hria? Kohhran thil tum chu Kohhran hnapui ber chu chanchin tha hril a ni. Chu chu a ropui lehzualna a ni a. Chu chu Kohhran kan sawi dawn chuanin Kohhran chu eng nge ni? Kohhran chu hmun khata awm ho, Pathian be tura pungkhawm ho kan ti thei ang a. Hrilh fiah dan hrang hrang a awm a. Mi thenkhat chuanin hetia Isua Krista ringtu ka nih hian kohhran ka ni. Mimal pawh hi kohhran kan nia, enge pungkhawm kher a ngai an ni. Hetia kan awm hian kohhran kan ni thei a, mimal tin hi kohhran kan ni mai lo tiin awlsam takin an sawi thin a ni. Mahse chu chu Lal Isua din chhan erawh chu a ni lo a ni. Kohhran nih phung chu a ni lo. Hetia ringtu kan nia awm hun atanga ringtu kan lo nih ringawt hian kohhran kan ni lo a ni. Mimal hi kohhranah kan tel ve chauh zawk a ni a. Hetia kan pungkhawm a, kohhranin Pathian mite kan pungkhawm a, chanchin tha kan hrilh a, rawngbâwl hna kan thawh a, kan intih chak tawn hian kohhran nih phung a rawn tifamkim zawk a ni. Thuthlung thar kohhran nihna dik tak an sawi thinah chuanin Isua Krista ringtu inpawlkhawm thinte hi kohhran an ni. Inpawlkhawm thinte a ti deuh kher a ni. Isua Krista ringtute hi kohhran a ti ngawt lo a, inpawlkhawm thin, intichak tawn tura inpawlkhawm thinte hi kohhran an ti deuh kher thin a. Mipui pungkhawm sawina Ecclesia tih te pawn an sawi thin a, mipui pungkhawm satliah kha a ni lo. Mipui pungkhawm chu hmun tinah an awm alawm, Lammualah te, Cinema Hall-ah te, hmun hrang hrang an awm thin. Kha kha kohhran pungkhawm ringawt kha kohhran tihna a ni lo a, Isua Krista tlanna zara hnathawk chumi avanga pungkhawm te, Pathian duhdana nung tura thlan leh a kohte sawina a ni zawk a ni. Kohhran hi Pathian ram famkimna erawh chu a la ni lo a ni. A famkimna chu nakinah kan thih hmuh piah lamah a ni a. Kohhran hi a hlimthla, a famkimna hlimthla lo lang chhuak zawk a ni a. Pathian chhungte, a chhungte kan ni tihna a ni. Hei, mihringte hi kohhran tih loah thil dang pawl dangah hian Hmun khata lungrual taka han awm khawm hi i a har khawp mai. A chhan chu ramri kham a awm a, hnam zia tih dan a lo inang lo a, kan nunphung, kan tradition a lo inang lo a, thil chi hrang hrang kha lungrual taka pawl dangah chuan tih ho hi a lo har khawp mai. Amaherawhchu Kohhranah erawh chuan Hnam ramri kham a awm lo. Nunphung ramri kham a awm lo. Khatiang thil chi hrang hrang kha kohhranah chuan ramri kham a awm lo. Chi tin, hnam tin, van lalna vanga ṭahna Kalvaria an dang chuang lo tih ang khanin kohhranah hian ramri kham a awm ve ngai lo a, chu chu a ropuina a ni. Pawl thil dangah kan ti ho thei lo. Ram leh ram kan indo kan in ep ut ut a, amaherawhchu Kohhran rorelna hnuaiah chuan Pathian kan fak ho thei si a ni. A van ropui em? Chu chu Lal Isua din Kohhran ropuina a ni. Pathian be hoin hnam hrang hrang ten mittui tla zawih zawihin lungchhiain Pathian kan fak thei si a nih hi. Nichina kan sawi ang khan Kohhran chu tih tur bik nen bawk chhuah kan ni a, hei thuthlung hlui hunah chuanin i mithiam ten an sawi danah chuan Kohhran sawi nan Juda ho, Israel, fate kha Kohhran sawi nan an hmang thin an ti a. Amaherawh chu Kohhran Lal Isua a lo lan chinah chuan chu Juda in zirtirna kher mai tak atanga Chhandam ni tura Lal Isuan a koh chhuah te kan ni. Kohhran kawng thar leh a zawhtute Israel thar kan ni tawh zawk ang chu. Thuthlang Thuthlung thar hunah chuan Israel te sawina a ni tawh lo a, Isua Krista ringtute sawina a lo ni tawh zawk a ni. Kohhran chu huho thil thlarau hnathawh hria leh ringtute kohhrana insiam kan ni. Hei Tirhkoh Paula'n a sawi chiang khawp mai a, Efesi bung hnih chang 20 atanga 22 ah te, Korinth thawnkhat bung thum chang 11 leh 15, 11 atanga 15 te pawh khan a rawn Kohhran chu hmanraw hrang hrangin a in tha taka a sa ang hian a rawn tehkin a. Hei keinia vawiin a rawn kalkhawm te pawh hi han in en ila, kan zia inang lo, kan hmel that dan pawh inang lo, Kan ngaihtuahna pawh in ang lo. Amaherawh chu Kohhranah chuan inchuk tuah rem takin ropui takin Pathian ram a lo thleng a ni. Kan biakinn tuna kan inkhawmna kan sakna tura hian balu a ngai a, cement a ngai a, tui a ngai a, hmanraw in ang lo thiau kha kan han chuk tuah khawm a, biakinn nuam tak a lo chhuak a ni. A then chu thawmmawl an ni a, a then chu a chung a nia. Lui atanga lak chhuah balu te leh rangva te chu in ang lo tak a ni. Mahse in nuam tak a sak thei si a ni. Chutiang chuanin Kohhran mite pawh hmanraw hrang hrang kan ni a. Vawinia hian tirhkoh pawl an a sawi angin rem taka chuk tuah khawmin Lalpa ah chuan Biakinn thianghlim a chang zel thin a ti. Khawi hmunah pawh ringtute inkualkhawmna chu biakinn thianghlim boruak nuam zalenna a thleng thin a ni. Chu chu Lal Isua din a nih vangin thil inang miah lo te an lo inrem theihna chu a ni. Hei i chiang leh zuala kan hriatna tur chuan in Mizoramah Aizawlah party party political party hrang hrang a awm a ni. Political party hi chu kan awm ho thei miah lo, kan rilru a inang lo, kan duhzawng a inang lo. Mahse chu party member te tho chu kohhranah kan lawi chuan hlim takin Pathian kan fak ho thin. Chu chu kohhran ropuina a ni. Party ang zawng khan ti ho dawn ila chuan kan ti ho thei lo sa. Mahse kohhran chu Lal Isuan a thisen a din a nih vangin a ropui a. Pathian kan fak zah thei si a ni. Thisen thil tih theihna a ni. Chu bak engmah pawh puhmawh tur pawh awm chuang lo. Tin, Kohhran nghehzia thihna hial pawhina a ngam loh tur thu kan Bible chang chhiarah khan kan hmu a. A chhan chu engvangin nge thihna hial pawhina ngam loh tur thu a sawina chhan kan ti chuan Lal Isua Krista tho a ni. A neitu Isua Krista a ni a, thihna hne tho leh Isua Krista kha kohhran neitu a ni a, a nih avangin thihna hial pawhin a ngam loh tur thu kha a sawi zawk a ni. A ropui khawp mai kohhran nihna hi. Tin, vanram chahbi kawltu chanvo nihna te kan hmu a, tirhkohte thil tiang, Kan hmu bawk a, Jerusalem kalsan suh u, Pa thil tiam nghak turin a ti a, ringtute. Hetah hianin Kohhran ṭiak tirah khan Jerusalem khuaah Johan Marka te in niin an sawi a, khata an punkhawmna ṭhin a kha Kohhran hoten biakinn tan an hmang a. Lal Isua dam lai pawh khan kha Johan Marka te inah khan an inhmukhawm ṭhin an ti a. Lal Isua'n zanriah hnunung a buatsaih tirna pawh kha In pakhat a awm anga chutah chuan zanriah min buatsaih sak ro a ti a, a va tirhna kha he in tho hi a ni a. Chuan Lal Isua'n kheng bet a a thih hnuah pawh khan a thaw leh tur thu a sawi khan Thlarau Thianghlim nghak rawh u, Thlarau Thianghlim a lo thlen nghak rawh u tiin thuchah a siam a ni. Chutah an lo nghahna ah pawh kha He in tho Kohhran biakinn atana an hman tho hi a ni a ti a, mithiam ten. Chu in lungrualna avang chuanin Kohhran ho te khan lungrual takin kha inah khan thil an ti thin, an inpawl khawm thin, Pathian an pawl thin. Chu in lungrualna chuan Thlarau Thianghlim a che lo thei lo. He Kohhranah pawh hian kan bial chhung Kohhran hrang hrangah pawh hian Kan inlungrualna a san zawh pawh leh Thlarau Thianghlim hi a che nasa mai thin. Chu chu Kohhran ropuina a ni a. Tichuanin Kohhran ropuina hi sawi tur a tam thei khawp dawnin a lang a. Pathum lek a han tar lang ta ila. Pakhatnaah chuanin Pathianin ram chu Kohhran kal tlangin a zauh thin a ni. Hei Kohhran tiak tir atanga vawiin thleng hian Lalpan Kohhran kal tlang deuh zel hianin a ram a zauh thin a. A chhan pawh Tirhkohte thil tih bung khat chang riat a kan chhiar ang khan khatiang khan a lo tiam tawh diam a. Khatah pawh khan ka thu hretu a ti ni. Ka thu hretu a tih hi chanchin tha mei chher chhitu tihna a ni awm e. Kohhran tiak tirah khan Thlarau Thianghlim a lo thleng a ni. Nichinah kan chhiar a, Pentecost ni tiin kan sawi thin. Kohhran kal tlangin kha mi ni khan Lal Isuan khami nia ram a zoh khan Thlarau Thianghlim a pek khan a van tla a nih rualin Kohhranah Kohhran kal tlangin a pe a ni. Nikhat thil thuah mi sangkhumin ringtu an lo nih phah ta a, chu chu Kohhran kal tlangin nih Kohhran ropuina chu Lal Israel hna thawh dawn reng reng hian Kohhran kal tlangin a ti thin a ni. Chu Kohhran chu ringlote tan a lo hnawk viau ta em ni? Rom Lalram a lo ding a, a tawi zawngin sawi ta ila. Lal nun rawng leh ro thap tak mai Nero a rawn lal a, chu Lal Nero chuanin Kohhran ropui taka kha tih chimi duh tlat mai ni. A thei ang angin an Nuai bo vek an nih theihna turin hna a thawk a, a sipaite nen an sipai chakna hmangin hna an thawk a. Amaherawhchu, Lal Isua din a nih miau vangin Kohhran hi tih ral theih a ni lo, tih chimih theih a ni lo. Ni ruala do nasat zawh pawh leh Kohhran a thang lian thin. Tizawng hian an sawi thin a. Kohhran chu explosive a sap tawngin Mizo tawngin bomb kan tih ang chi hian ang hian an teh khin thin. Gelatin te hi lunghal nan an hmang a, an halna hmun a sak zawh pawh leh a thawkna an ti thin. Lung a sakhat zawh pawh leh kha explosive a kha a thawk na thin. Balu ah chuan hal ila a ri sut anga a thawk na miah lo ang. Chutiang chiah chuan Kohhran hi an sawi thin a, an do nat zawh pawh leh a puak darh hi na thin. Lal Isua din a nih vangin Lal Isua'n hna a thawh na thin chu Kohhran kal tangin a ni a. Chutiang zelin Britain ah te, UK ah, Great Britain ah te, khawvel hmun dang dang ah te, tin vawiin ni thlengin kan ram ah Mizoram ah pawh han chhut han chhut ila, Lalpan hna a thawh dawnin a kohhran kal tangin hna a thawk thin. A ropui khawp mai. A dawt leh ah chuan kohhran hi ama din a ni. Ama ta nih vangin Thlarau Thianghlim a thlen tir dawnin kohhran kal tlangin a pe hmasa thin. A pe hmasa ziah chu kan ti lo, a pe hmasa thin a ni. Hei kar hmasa atang khan hritlang ka kai ve a, ngaihthlak a hreawm deuh maithei ka tawng pawh. Football inkhel enna stadium ropui tak tak kan nei, Mizoramah hial te pawh kan nei. Stadium atanga football inkhel en laia thlarau thianghlim rawn thleng tak phut hi kan hria em? Cinema hall-ah thlarau thianghlim a rawn thleng tih sawi tur kan hria em? A thleng khat khawp mai. 1726 US harhna ropui tak te kha kan hriat, kan sawi fo thin a ni. Chu pawh Kohhran kal tlangin Pathianin harhna ropui tak a pe a ni. 1860 atanga 1889 inkara Africa rama harhna ropui tak lo thleng te pawh a bul chu Kohhran a kal tlang tho a Pathianin a pek a ni a. Tin, kum 18 na leh 20 inkara Wales ram kan Kohhran nu leh pa te rama harhna ropui tak lo thleng te pawh Kohhran kal tlang a ni. Tin, 1907 ah Korea ramah harhna ropui tak a lo thleng bawk a, khang te pawh kha Kohhran kal tlang zelin a ni a. Chutiang chuanin Kohhran kal tlangin Pathianin hna a thawk thin, a ropuina a tarlang thin. Kan bial chhungah pawh a zim zawngin han ti la, Kanaan Kohhranah pawh harhna a thleng thin, Vaivakawn Kohhranah pawh harhna a thleng thin, Vaivakawn Vengthlang Kohhranah pawh harhna a thleng thin. Khawi atangin nge a rawn intan thin? Kohhran neitu Isua Krista hian a kohhran atang zel hian chu harhna chu bul a tan thin a ni. A ropui khawp mai. Lal Isuan a kalsan ngai lo tih a chiang khawp mai. Vawiin ni thlengin kan kohhran hi kan ngui kan chau. Isua Krista hi i kan kohhran hi min luah lum ta lo em ni tih ngaihtuahna te pawh a chhuak hial a ni awm e. A ni lo. Kan kohhran hi Lal Isuan a kalsan ngai lo. A pathumnaah chuan Kohhran chu vanram chahbi kawltu atan min siam a ni. A ropui hle a ni. Khawi lai in emaw sorkar building pawimawh chahbi kawltu, strong room chahbi kawltu nih ringawt te pawh a ropui kan ti. Vanram chahbi kawltu kan han ni ringawt mai hi a ropui a ni. Pathianin Isua Kristan vanram chahbi kawltu atana min han thlang ringawt mai hi a ropui a ni. A kohhran hote hi kan va riang lo em? Isua Krista lei leh van lal ber chu chuan chahbi kawltu ah min thlang a ni. A kohhran hote kan van nei hle a ni. Pentecost ni ah pawh khan nichinah kan ngaithla. Kohhran kaltlang bawkin hna a thawk tih kan sawi. Pathianin hnam hrang hrang tan khan kha mini atang khan vanram luh theihna kawng a hawng a, chahbi a pe a ni Kohhran ho te. A chiang em em chu kha mini khan Gentile mi Cornelia leh a chhungte khanin vanram luh theihna an nei a ni. Kohhranin chahbi a pek avangin Gentile mite pawhin vanram an lo lut thei ta. Israel-te zirtirna kher mai tak atang chuan thei a ni lo. Amaherawhchu chu Lal Isua Krista Kohhran ho lu ber leh lal ber Kohhran dintu chuanin kha mi ni atang khan hnam dangte tan pawh vanram kawng a lo hawng ta a ni. Chu mai ni loin a kal zel a. Israel te inzirtirna ni se keini ho hi kan chan a van chau dawn em? Mahse, vanram chahbi kawltu ah min siam a nih hi vawiinah hian. Chu kan kohhran chu Isua Krista thisen a din a nih vangin a ropuiin a thianghlim em em a. Chutiang kohhrana awm tur a min thlang, keini pawh kan duh taka kan awm a nih si chuan engti turin nge min duh tak le tih hi vawiinah hian i ngaihtuah thar ang u. Mi chi hrang hrang awmkhawm kan ni he kohhranah pawh hian enge tih theih kan nei, talent hrang hrang kan nei a ni. Pathian hian tih tur bik nei theuhin min ko a ni. Pathian ram zau zel na tan kan kohhranah hian eng emaw hmanrua tan min duh a ni. Nichina kan sawi ang khan tirhkoh Paulan a sawi angin he kohhran atan hian eng thawm mawl ber atan emaw min ko a ni. A then chu a ban tinghettu atan te pawh ni thei. Kan talent in an loh ang theuhin Pathianin A kohhran tinung turin, a kohhran tinghet turin min ko a ni. Lal Isua'n Jerusalem kalsan suh u a ti ang khan, keini tuna a kohhran hote chuan kan Jerusalem chu kan kohhran hi a ni ta a ni. He kohhran hi kalsan lo turin Lal Isua'n min fuih a ni. Thlarau Thianghlim a lo thlen theihna tur khawpin Keini ho hian Kohhranah enge kan tih thin in ngaihtuah ang u. Kohhran hi sel mai tur kan ni em? Kan sel hian keimahni kan insel a ni. Kohhrana Kohhran mi vek kan ni si a. Vawikhat chu i a hming hi sawi ila kan chhinchhiah rei thei chuang lo anga i hmeichhe naupang pakhat hi hmeichhe naupang rethei tak pakhat hi Kawtthlerah mi pakhat hianin a hmu a ni. Chu hmeichhia chu hmeichhe naupang chu nu leh pa nei lo khawngaihthlak em em mai ni, mi bawlhhlawh bawm te a hai a ei tur a zawng a, kawr tha pawh nei lo bal em emin sam hreu ri rehin kawtthlerah khan a awm a ni. Mi pakhat khan an hmuh kha khawngaih ta em em mai ni. A rilruah thil dang a ngaihtuah thei lo. Inah haw a pindanah a tawngtai ni. Lalpa, engkim ti thei i ni a, mihringte dintu i ni a, min khawngaihtu i ni a, min chhandamtu i ni a, mi zawng zawng tan chhandamna i siam a nih si chuan enga ti nge? he thil hi i siam? Hetiang ang mi khawngaihthlak hi engvangin nge i siam? A tan tih i nei lo em ni? Engatinge hetianga a awm tiin Pathian a kar ngat ngat mai. Pathian chhanna hmu mai lo, zana mut dawnah chuanin a rilruah Pathian chhanna a lo lut ta a. Chutah Pathian aw in a hnena a sawi chu, A tan tih ka nei asin. Kha hmeichhe naupang khawngaihthlak tan khan tih ka nei asin. Nangmah hi ka siam che lawm tih kha a hnenah lo thleng ta a ni. Chutiang chiah chuan he Kohhran hi a mite kan ni. He Kohhran tan hian tunge a siam bik? Kan Pastor te em ni, kan upa te em ni ni lo. Kan zavai hian he Kohhran tana thawk tura siam kan ni. Kan inkhawm kan chau, kan ngui, kan zai tui lo, tunlai chu inkhawm kan chhia, kan Kohhran a ro. Lalpa, engatinge i Kohhran i din hi chutianga a awm i phal? Kohhran ro i phal, Kohhran chak lo i phal kan ti em? Lalpa hian chu kohhran chu ngui lo tura a din chu nangmah i ni asin, keimah hi ka ni asin, chumi atan chuan min siam a ni. Pathian hnenah eng emaw thlen tir turin kan dil thin em kohhran pawh hian kan kar thin tiru Pathian hnenah pawh Thlarau Thianghlim harhna dik kan kohhran a lo thlen theih nan tiin kan dil thin. Lalpa chuan, Chumi atan chuan nang hi ka siam che asin. In kohhranah harhna lo thlen theihna turin nang hi ka siam che asin, min ti ni. Ringtute inpawl khawm kha in lungrualin a ti. In lungruala thahnem ngai taka Thlarau Thianghlim lo thleng tur an nghah khan Thlarau Thianghlim kha a inthup rei thei lo reng reng. Ringtute inlungrualna leh Pathian duhna, Pathian nghahnaah tak tak hian Thlarau Thianghlim a inthup rei thei lo, a lo thleng mai thin a ni. Biakinn pakhat chu Sap ram biakinn pakhat hi electric kal sual avangin a kang hluah mai a. Chutah chuan kang ṭheltu in an rawn ṭhelh a, kang ṭheltu zinga mi chu an kohhran mi a ni a, a rawn inkhawm khat khawp mai a. Pastor chuanin an kang ṭhelh zo chu a lo zawt a, Engati nge kan kohhran mi i ni a, i lo va inkhawm khat ve? Kohhranah hian i lo va lang khat ve? tiin a zawt a. Chu kang ṭhelhtupa ina a chhanna chu A mak khawp mai. He biakinn hi a kang khat em a ni a ti. A mak ti ru. Miten he kohhran hi engtin nge min hmu ang? Keini hian he kohhran hi engtin nge kan hmu ang? He biakinn hi kang thelh tura awm hun chauh a kalna turah kan ngaih chuanin Kohhran mi kan nih nei kan in enchian a ngai. He Kohhran leh he Biakinn hi Good Friday, Easter Sunday, Kohhran hunpuia kalna tur chauh a kan ngaih chhung chuanin kan Kohhran hi a nung thei lo ang. Engtik hun pawh hi Kohhran miten kan kalna tur a ni tih kan ngaihtuah thar a duhawm khawp mai. I ram lo thleng rawh se tiin nitin kan tawngtai thin. Lo thleng tak tak tura kan duh nih chuan a hmanraw tha ber pakhat chu Kohhrana kan theih tawk a tel hi a ni. Keimah atanga bul ka tan chuan Pathian a che chhuak ang. Rilru leh tih tak zeta hnena ka inlan chuan Pathian a ngawi reng thei lo ka ti. Pathian a rawn inpuang lo thei lo thin. Hei, he thil pakhat han sawi leh lawk ila, Biakinn pakhat a lawi thin John-a an ti a, John-a leh a pu dan hremi hi a lawina biakinn neitu kohhran ho khan an ngaithei vak lo thin a ni. An ngaithei lo chhan pawh kha thil dang a ni lo. An ngaithei lo ve tawp mai ni. An tawngtai peih lutuk vang pawh a ni maithei. Biakinn-ah an tam lutuk vang pawh a ni maithei. Ti hian an ti a, John-a te pu tu chu Biakinn-ah chauh lo pawh hian thu. I Pathian hi a biak thei asin. Mahni inah pawh Pathian biain kan tawngtai thei asin an ti a, an in lama Pathian be thin turin an kawh hmu a. An in lama Pathian an biak zawh pawh khan biakin a tawngtai turin an lo kal leh tho a. Nikhat chu zawhna chu zawhna an zawt a ni. I tawngtai atangin Pathianin hrilh che nem tiin an zawt a. Zawhna chu a ni, Aw nei teh reng mai. Pathian chuan maw zawhna nual duh reng reng suh, kei pawh he biakinn atang hian min hnawhchhuahna rei tawh asin. Tiin Pathianin min hrilh a ti a. Chutiang deuh chuanin keini Kohhran hote pawh hian biakinn ni lo kan thinlung atang hian Isua Krista hi kan lo hnawt chhuak daih thei asin. Kan in en fiah a ngai khawp mai tunlaiah Isua Krista hian Kan eizawnnaah te, kan nitin nunah kan thlazarna te hi a dalin kan hriam. Kan chet velna kawng hrang hrangah hian Isua Krista hian min dalin kan hriam. Pet chhuah chang te kan lo nem. Kohhran hoten i ngaihtuah thar ang u. Thlarau damna duh ngawih ngawih te. Kohhran thalel ngawih ngawih te, Lalpa pan duhtute hi kohhran ten engtin nge kan lo kuangkuah thin? Jeremia bung bungriat chang 19 leh 22 ah chuanin hetiang hian Pathian thu kan hmu a, Zion-ah chuan Lalpa a awm lawm ni? A chhungah lal a awm na nge? Ka mi te ka fanu te natna chuan ka na ve si a, kan suna thlaphanna in min vuan ta. Gilead ah thinghnai damdawi a awm lawm ni le, chutah chuan tidamtu a awm na nge? Engati nge ka mi te ka fanu a hrisel theih loh tiin Jeremia chuan a tlangau pui a ni. He kohhranah hian Lalpa awm ta lo em ni? A chhungah hian kohhran ropuina lal chu awm ta lo em ni? He kohhran, he Gilead-ah hian thinghnai damdawi a awm ta lo em ni? Lungngaihna phurtu chhanchhuah ngaite hian an bel bul ta lo em ni? Ni lo ve, he kohhranah hian kohhran ṭiak tir aṭanga vawiin ni thleng hian Lal chu a la awm asin. Isua Krista kohhran ropuina chu la awm asin. Kan thinlungah hmun i pe ila. Keimahni Zion-ah, keimahni thinlungah hian Lalpa chu hmun i kian thar ila kohhran ho te hian. Chutianga kan inphal zel chuan kohhran hi Lalpan a ti ropui zel dawn a ni. Kohhran ropuina vawng nungtu tur che chu keini hi kan ni. Pawn lam atangin kohhran hi an rawn ti ropui ngawt dawn lo. Keini a chhunga awmte hian Isua Krista nen A dintu Lalpa nen hian kan len dun phawt chuan he kohhran ropuina hi a zual zel ang tih hi kan beisei tlat a ni. A thu kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Kan thawhlawm tuvina kan thawhlawm tlingkhawm kha cheng si khat sangli za a ni. Tin inkhawm za hi mi zanga lo 357 357 a ni e. Pathian thuchah pawimawh tak mai Kohhran ropuina tih kan ngaithla a, lawm hle mai a, hei tunlaiin kan koh kan Synod lam atang pawn lehkha te kan hmu a, Kohhran pawimawhna inzir thar inzirtir thar zel turin min fuih a, heng hi kan hriat thar zel a, a bik takin bial. Inkhawmpui palai chin te phei chuan Kohhran ropuina, Kohhran hlutna te hi kan hriat thar a, kan nau te, kan fa te leh rawngbawl te dang te pawh kan zirtir thar zel hi a tul tak zet zet a ni. Pathian kan biak ho nan Kristianna bu number 363na, 363na, Nangma thil ropui ten sawi Zion kan Pathian khawpui, A thu phel tawh ngai lo a khan a siam che ama chen nan chatuan lungping nghat chu eng engin nge ti hing ang che? Chhandamna pangai hungin i hmelma i hlau lo vang. 363 nei kan sang a, hemi kan sak zawhah hian Rev. Lalhmunthara malsawmna kan inkhawm te min ṭin turin kan sawm dawn a nia.